Story thar kan ngaithla dawn anga tun tumah hianin hei in inawm tih a ni deuh tawp mai a ah first marriage a ni a based on restless genital syndrome tih a ni a C_C_K Lalchhuanawmi ziak a ni uluk deuhin min lo ngaihthlak sak leh dawn nia. Chapter 1 Oi ka thik che e thluak i nei bik tak tak a ni i thluak chan ve kha min lo pe ve teh a ti nang nang a hmui ti pawrh tarin a thu tum luang mai ka kai tho a naupang chhia thei lutuk mai naktukah kan haw tawh dawn kha bazar vat ila haw vat teh ang a darah ka kuah a a la riat nawk nawk taka venpui MZU ah em ni admission i tih ang. Ka hre lo le, a nih tawh mai loh chuan Bangalore a zir chhunzawm ka chak tawp. Min hruai ve rawh aw, a lo ti vah a, ka nui hak. I tel lo te chuan khawiah mah ka kal dawn hleinem, ka ti a, min beng hlakin a nui zui huah huah. BA result a chhuak a, ka chhan dan ngaihtuah chuan ka pass tha phian leh nghal. Haw vel leh Bangalore a zir ka duh thu ka chhungte ka hrilh ang. Bazar vat vatin inah kan haw a, engmah phei chu kan lei lo. Naupang ho lawm tur bak lei tur ka hre thlawt lo. Venpui, Mawia nen in chanchin eng nge ni zel? Kan inrem tawh, ka ti a, a ner salh salh. Then turin ka tih che kha. Ex anga chu thu hran, ka zan anga lutuk. I hlauthawng ve lo nge mawni? Tuna inbuaina pawh a ka zan vang a ni lawm ni? Thinrim teuh chungin a ti hlak hlak a. Ka lam hawiin a bek a kut a dawmin min en chhuk run a. A thinrim mit meng kual vel hi chu hlauhawm tham ve tak chu ni. Kei aina tawia fit nga awrh chauh a ni. A thinrim phar kual, a kawng a dawm phei hi chuan thingpui no chiah chiah a ni mai. A zei em alawm, ka ti sap a. Ka rin ang ngeiin, Chhaih! tih pahin ka chalah pen fawk. A kut thlak te lah hi na thei si, ka tuai vat vat ringawt. Mawia nen innei thei pawh ni ula, kei chuan ka ring chuang lo. Ex leh ka zan anga emai, ka mi rin zawng a ni ve hlawl lo, a ti kharh kharh. Ka hui pap ringawt a. Mawia ka star thu ka hrilh atang rengin min support tawh lo. Kan inngaihzawn hnu chang phei hi chuan then turin min ti ziah. Kan inngaizawng tih hriat tirh phei chuan thla thum chuang ka thlem. A tet ang ang hian a luhlul a, ngeng tha tak a ni. Lalvenpui, Mawia fa han pai vaih teh aw, ka that chiang khawp ang che. I ti awih awm loh theih lutuk. Fa pai theihna turin engmah kan ti ngai lo, ka ti ve hlak. Thu awih awm loh deuh deuh hi sawi ziah mai. Min en kur a, min ring lo nge mawni? Khati khan min en suh. Engmah kan ti ngai lo tak tak alawm, ka ti leh sap a. Engmah chu ti ve ngai tho, mahse fa neihna tur kan ti ngai lo. Ka hriat lovin i nawm dun nasa thei lutuk. I virgin hawngtu ni tiraw? a tih chuan ka ang phuau. Ka beng hlak hlak a. Awi, i ngaihtuahna hi mak thei e mai. Kan la, ih, sex kan la hmang lo, i rilru hmul thei e mai. Ka awih chuang lo. Mawia tih hming pu reng reng anmahni Thlahtute chenin ka ring lo, ka sawi kha. Ka zan a ngah lutuk. A zei thu te i sawi leh nghal a. I inven theih loh chin i nei dawn a nia, i hria em? tiin min sawi nawk nawk. Engtin nge maw ka hrilhfiah tak ang aw? Mu ang, zingah kan chhuah dawn kha, ka ti ta ngawt a. Puanin ka inkhuh nghal daih, amahin a phun bul bul. Ka ngai tawh lutuk che, lo haw vat vat rawh, ka nui sun sun a. Ka haw vat tur thu a chhangin kan inmang tha zui a. A message ringawt pawhin min ti hlim a, a bulah hlei hlei ka hlim zia. Ngheti hian min hriatthiam pui pha lo zawk ang. Ex leh cousin ngah mah se keimah chauh min hmangaih. Aizawl kan thleng a, Shillong ka van ngai tak em? a ti lang lang. Kan awm rei lo mai pawh a, kei pawhin ka ngai ve reng. Kan inah lo peng phawt rawh. Lo peng suh pawh tih la ka lo peng dawn tho, a ti a, ka lo nuih sak ringawt. Taxi kan chang a, ding chungin a mu thlu lawp lawp, ka khawngaih reuh lutuk. Ka kuah ta ngawt a, ka darah pawh a lu nghat thei lo. Tawi hle mah se, ka thian leh ka unau nu neih chhawn a ni ve tlat. Taxi lah la vang em em zui a. Ngetin Mawia call lo turin min ti tlat a, chuti ni lo se chu in kan thleng daih tawh ang. Ngetin a huat em em chhan hi ka hre bik lo. Venpui i ni tiraw? Ka vei lam ka hawi vat a, ka pa rual tur vel hian nui sangin min lo en a. Ka nu rual awm tho nen kan lam an lo pan. Thlalak ai ni hmel tha daih zawk a nih hi, ka pu chuan a ti leh a, Ngeti chu ka sik hlak. Anah! A rawn au chhuak that a, ka mit meiin ka pu te chu ka kawh hmuh vat. Ka mi hriat ngai an ni lova, anni erawh in min hria chu mak ka ti zawk. In inah kal kan tum tho va, kan rualin lo kal ta che, ka pu chuan a ti leh a. Mahse, tute ngei ni a, Ngeti zawk chuan a ti a. Ka pa te nen thian tha tak an nih thu ringawt an sawi. Ngeti chuan ka la rawt a, ka hriat ngai ni lem lo, han zui tawp chu ka hreh deuh. Ngetin min tur nasat em avangin aw ka pawh ve ta chauh. Ngeti a mut thluk leh vangin inthlahrung deuhin ka thu ngawi reng a, min lo biakin a rul tawk lek chauhin ka chhang a. A tawng theih ber hi a mut a chhuak em a ni. Inchhunga kan lut chu ka pain kan inleng tur te chu be nghal bawrh bawrh. Ka nu pawhin kei ai pawhin a ngaihsak. Ngeti nen kan ding zum zut ringawt. Inchungah kan chho ta ringawt a, tute nge a? Ka hre bik nang, i bulah tho a nih hi ka awm, ka ti a. Ni ve tho, ti nuah nuahin khum a bawk thlawp. Ka nu leh pa thianten nih chuan inkawm bawrh bawrh rawh se, ti buai lo ila tha zawk ang. Bathroom ah lutin ka inbual a, ka dai sawng sawng. Ngeti erawh la muhil a, Sumo ah lah muhil tuan zak tawh bawk a, mut a thei reuh tak tak a ni. Mawia ka call a, ina kan awm tawh thu ka hrilh a. Ka lo kal nghal dawn, a rawn ti a, phone a off nghal daih. A rawn kal tak tak ngai si lo. Kan inah vawi khat mah lo la kal lo va, tun tum erawh lo kal tak tak sela ka ti. I van rimtui tawh em em, tep chuap chuapin a ti a. A chil thli uai duah duah. Va intifai nghal rawh, tenawm lutuk. Towel in ka vawm nghal a, bathroom ah ka nam lut, tenawm thei lutuk mai. Ka sam ka chhem ro a, ina inbual ka duh zawk ka hmai chauh ka phih a rawn ti chhuak a. Tukverh ah towel a bang nghal zat. A tlak vaih chuan aw a chhar leh nghal ang. A bag nen inhnuai ah kan chhuk a, ka pa thiante khan la awm, choka kan kal a ka nu bulah, Nu, tute nge a? Ka ti sap a, an thianten nih thuin min lo chhang. Ngeti chu pawn thleng ka thlah a, tikha chuan a main inbuaipui ve tawh rawh se. Nu, keiman ka lo ti ang, va kal ve rawh, ka ti a. A ho lutuk, chawn ei dawn a, inkawmna hun a la tam dawn lutuk, a ti liam puat a. A va rimtui chem chem ve. I lo kal duh lova nih kha, va thu hle hle rawh, ka nuin a lo ti vat a. Thian ni ve si ah chuan an inbiak dan chu ka lo helh deuh. In hre chan tir inbia ang mai an ni, nge nia thian an lo ni tak tak zawk ni. Ka nu te chu an titi siam siam a ka ngaithla ve kar. Thian an ni ngai miah lovang, an inbiak dan a hel em mai. In hriat chian tuma inbian ang zawk alawm. Chu ei tura kan thu fel chiah tihah ka pa chuan ka pasal tur nu leh pa te an nih thu min hrilh ta mai. Pa, fiamthuna hun pawh nih loh hi. Nui lui sakin ka ti a. A mit meng atangin a fiamthu lo tih hriat nasa ropui. Ka fiamthu lo, tak tak ka lawm, ka u in a lo ti ve leh a, ka melh hrawk. Ka nu pawhin a hre ngei ngei ang. Min rawn miah lovin ka pasal tur an lo sawi fel vek tihna maw? Engmah sawi lovin ka tho va, inchungah ka chho nghal nal nal. Ka room ka kalh hmak a, khum chungah thinrim teuh chungin ka thu a. Ka thinrim lutuk chu ka puak keh mai dawnin ka hria. Ngeti ka call a, engkim ka hrilh nghal vek. Ka lo kal nghal dawn nia, a rawn ti a, ka mittui a rawn tla. Venpui lo hawng teh, ka pain kawngka lo kik a. Khum chungah ka la thu reng. Mawia'n min lo call ve leh chiah a. Duati lo chhuak rawh in inkawtah ka awm. Tlan bo mai ka duh. Venpui lo hawng teh ka ti, ka pa bawk a ni, ka va hawng a. Lo chhuk rawh tha takin i sawi teh ang u, a ti a. Ka bag leh phone la in ka chhuk thla ve nghal a. Kawngkhar lam ka pan ding nghal chu ka u in ka chhip ah tha min chhuat ah min theh thlu let tawp. Hmangaih zau, ka pain a vin nghal hrawk a, ka nu pawhin a hau nghal mawlh mawlh. Engei pawi ka sawi? Tho vutin ka u chu a kawr nghawngah ka va cham a. Ka nuin min lo pawt a, ka u in min beng thlu leh chawrh. Ka u in min ben theih nan ka nuin min man bet ni maiin ka hria. I awki min san khum ve ngam elaw, maw? tih pahin ka pum a ka pumah pet chawrh chawrh a, a na lutuk chu ka vial ngawih ngawih. Ka nu leh pa in ka u lakah min chhan ngam thin lo hi ka huat em em na pakhat. I duh emaw duh lo emaw biakin chungah ka hnuk lut tho tho vang che. Ka u chuan chhuata ka vial ngawih ngawih tawh chu min chhir leh pawp a. Engmah tha deuha min hrilh lova hetia min ti ringawt hi ka hrethiam thei lo. Chhungkaw hausa tak inchhung ei lut dawn a, lawm hle tur i ni. Duh loh kual kha tha miah lovang aw, a ti kharh kharh a. Ka nu leh pa e rawn ngawi tlat. Ka u lamah an chang tih hai rual a ni lo. Nanga zu rui thle mai mai thu kha ka zawm hauh lovang, sehchilh nawkin ka ti a. Kut thlak tumin min lo pan leh a, mahse ka nu leh pain an lo dang hram. In awm, ehe Venpui ngati nge? Ngeti hmel ka hmuh chuan ka thaw huai huai. Min lo panin min kuah a, ka lung chhe sawt a, ka tap nghal tlawk tlawk. Nute, pate enge thil awmzia? A thu awih loh man a nih kha, ka u in a lo ti hlak. Chu pawh ni se hetia tih ngai em ni? I farnu leh unau i neih chhun a nih hi kut thlak reng mai. Ngeti chuan ka u vin nghal hlawih hlawih. Ka u laka min chan tu ber a ni a, keimah angin ka u hlau ve lova. Insualpui mai pawh hnial ngai lo. Ka pa lo hrilhfiah ang che u, a nei ngei ngei tur a ni ringawt ti hlurin a chhuak zui a. Zu in tur a zawng leh dawn a ni chek ang chu. Hmangaih zava tak hi chu aw, Ngeti chek tlawk tlawk. Bawihi, ka paina tih chuan, Pa, ka nei duh lova nia. Pasal ka nei dawn a nih chuan Mawia chauh a ni ang. Ngeti rinchhan chungin ka ding a, ka pum ka dawm ngawih ngawih. A na lutuk, ka mittui lah ka hru seng lo. Ka insut hlawp hlawp a, ka pa hmel ka enin bei a dawng ngawih ngawih. Ka mi hriat ngai loh leh vawikhat pawh ka la hmuh loh nena innei tur chu ka ngaihtuah ngam lo. Bawihte, thu phawt rawh, ka nuin min lo kuah a. Sofa kan thut hnu chuan i u zin chhuahna ah an intawng a, an fapa tan nupui tur an zawng a. I u khan a sawi a, i thlalak hmuh tirin an duh zawng tak i ni lawm maw le? Ka hma a thu, ka pa chu beidawng zet hian ka en ringawt. Pa, engtin nge in theih zawk? Mawia nen kan inngaizawng tin hriat ve reng kha ka ti chhuak tawk a. Ka pumna leh ka thinlungna hian min ti thaw tha hlei thei lo. I u te chu i hriat kha, a tih tawh chu ti bur thin a, dam thlup a ka nuina tih chuan. In fapa ni lawm ni, engvangin nge in hlauh em em? Nge nia, kei hi in fanu tak tak ka ni lo zawk, ka ti a. Venpui, ka pain min lo khak nghal vat. An fanu tak tak ni lovah ka inngai. Min rawn lovin thu in ti tlu ringawt a, pasal ka nei dawn a nih pawhin Mawia bak a ni lovang ka tih kha, ka ti a. Inchungah pum dawm kun chungin ka chho va, Ngeti erawh ka nu leh pa bulah la awm. Eng thu tak sawi ve ang maw? Inneihna awm loh nan min sawi fel sak hlauh se la aw. Venpui, i tha em? Ka nei duh miah lova nia aw. Engmah la sawi rih suh. Min lo kuah a, a awmah ka hmai phumin ka tap tlawk tlawk. Ka thinlung a rum em avangin ka taksa na pawh ka hre chang tawh lo. Ka u hi mechanic niin ama pualin dawr a nei ve a. Chu chuan kan chhungkua min chawm a, ka pa pension hlawh pawh hi a kutah a awm a. Ka pain a ring leh lutuk a, a buaithlak zo vek. Tunah chuan a thu pawn hnial ngam tawh lo. A zin chhuahna a mi tawnte fapa nen min sawi rem ve ringawt erawh ka ngaidam ngai lo vang. Venpui i tha tawh em? Umm, tha tawh lutuk. Mawia kha kan inkawtah awm asin ka kal a ngai. Lawkin haw turin ka hrilh tawh, Ngaitin a tih chuan. Nang pawh chu ka thu lova chu tei lo tih ngawt, ka ti pek. Pawnah chhuak thei pawi nih loh hi awm mai mai rawh. Min nam thlu a, puan min sin tir nghal sawk sawk. Muthilh tum rawh. Hui ha, ka rilru van hah tak. Nangmah vang hian ka a zo tak ngial dawn. Ka va ngei mai mai tak. Ka phone ka ban a, Mawia message a lo tlim hmur. Naktuk a inhmu ang hrilh tur che ka nei, ka va ti a. A la online lo bawk a, tik pakhat chauh a awm. A la sin pawh la rei lo. Nghet va haw tawh rawh. Ka duh lo, ka riak ve dawn. Ka bulah lo mu thla nghal a, phone min en san nghal char char. Mutthilh tumin ka mit ka chhing a, ka mumang ni hlauh se ka ti lutuk. Ngeti nen inhnuaiah kan chhuk thla a, eirawng kan bawl a. Ka nu lo tho pawh choka ah lo kal a, en pawh ka en lo. Ngeti nen an titi siam siam a, chawhmeh lam an sawi daih chu ka lawm ang reng. A ṭhing rim nam huah min ka u lo kal a. Oi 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 va inbual nghal rawh. A kal pawh lo kal suh i zak lo va mi? Ngetin a lo hau nghal a. Kan in a nih hi, pawn lam mi in khatia min an khum a ngai lo, ka u lah in a lo ti a. An pahnih chuan an inhnial zui chu ni mai, a tawpah i tet tet nen leili tha phian leh nghal a ti lang langin ka u chu kalsawn a a rukin ka nui kar kar. Ngetiki ka u nen hian innei daih se chu aw, ka u hi a thai bawih chiang ngawt ang. Mahse Ngheti duh zawng a ni bawk si lo, ka u lah zu duh ropui si. Chaw ei laiin inneihna lam reng engmah sawi a ni lova, Ngheti tawng char char a awm lo ang tih ka van hlau tak. Lalvenpui, Mawia nen inthen nghal ang che u, zan inah palai an lo kal dawn. Ka kut ka hum ruh nghek ringawt. Kan in atanga thui kan kal hmain Mawia nen kan intawk a. He pa ve lah hi Ngeti chu ka beng hlak. Ka sawi kha fimkhur hle ang che, a phun sap a, nui var varin ka bu zeuh. Duh lo viau mah ila Ngeti chu kan kalsan leh ta phawt, ka inthiam lo ve reng. An veng lamah tlan a, an inah min hruai leh. Tum an awm lova, a chhungte awm laiin min hruai ngai lo. A chhungte hmuh ka chak ve thei tawp, thlalakah bak hian ka la hmu lo. A room a kan luh rualin ka hnung atangin min kuah a. Ka ngai tawh lutuk che ti zawi supin ka nghawng a nul thuak thuak a. Ka inbual fai chu ka lawm ang reng. Lawkin hrilh tur che ka nei ka tih kha duh tawk lawk ang. Nakinah kan sawi dawn nia, ka nghei rei tawh lutuk. Mahse, ka ti hman tawk, ka hmui a khar nghal hmak. Min fawp bawrh bawrh chungin ka thawmhnaw phelh a, a thawmhnaw ka phelh sak ve leh. Keimah hmasa aw, a tih chuan ka lo bu zeuh. Kan hmui kan inchip tawn nghal ve ve a, ka kut manin a boxer chhungah min zen luh tir a. Keimah hian engmah ka ti ngai lo, ka kut chu thunun vek tho. Duati, i kut lum ther ther ka ngaih hman zia hi hria em? A rum dar dar a. Ka ti lawm tih ka hriat hian ka lo hlim ve veng veng zel. Ka taksa a sawngbawl hun a thlen chuan ka dawh mawl tawp ringawt zel, a zei ka tih tawh kha. Lo tanpui dan tur ka hre thlawt thin lo. Class 11 atangin school khatah kan kal ho va, khat atang khan ka star tawh. College pawh a luhna ah kher ka lut a, min hmelhriat ve tanin ka star tih hre miah lovin min bem a, ka chhang rang te sin. Thla thum chhung Ngheti ka thlem a ngaih phah a, ka hnar phal teuh lo mai. Ngheti thu ka zawm loh awm chhun. Mawia ngai thei lo em em ringawt hi ka hrethiam lo. Sawi tawh la. Pasal ka nei dawn. Duati fiamthu thin lo teh. A nui hak a, min fawp leh nghal zat. Ka ti tak tak. Ka hriat lohin an lo inbe fel vek a, zan inah palai an lo kal dawn. Zan inah a? Aw, tihian ka awm tlang mai ang, ka haw duh tawh lo. Khum atangin a tho a, chhuatah a tei a tei mai. Keipawh ka tho a, puanin ka puan ka la a, ka inkhuh a. Ka thawmhnaw ho chhuatah a let phung mai. Mawia, ka haw duh tawh lo ka tih kha aw, ka ti sap. Lo ngawi rawh, min vin nghal hrawk, ka phu uih a, ka chil ka lem dawk. Tawngkam vin min la hman khum ngai lo. Dik lohna eng nge neih? Ka thusawiah thinrimna tur a awm pawhin ka hre si lo. Duati, i awm tlang thei lo, i haw ngai. Mahse palai an lo kal dawn ka tih kha. Ka chhungte nen inberem sa vek an nih vangin inneih ni tur nen lam an sawi nghal vek ang. I haw ngai ka tih chuan haw mai rawh. Ka hmai a rawn hmer vak a, thinrim teuh chungin min la en zui. A mizia danglam thut chu ka hrethiam lo. I awmdan hi mak lutuk a nia, ka ti sap a, min hmer na em em leh nghal. Ka nih dan reng alawm a nih, tunah haw tawh rawh. Min thlah a, ka thawmhnaw in min lo vawm. Ka haw tawh dawn lo, ka ti ve hmak. Hetah ka awm tawh dawn, ka haw tawh dawn lo, ka ti leh a, mit sen rumin min en, ka hlau duh thak lo. A hmeichhia zawkin chutia han tih, Heta i awm dawn lo, inha rawh, ti hmukin room atangin a chhuak a, mak ti deuhin ka en ringawt. Ka haw duh loh thu ka hrilh chuan a lawm zawk ka rin nen. Mahse mizia inthlak hlawk zawk, ka hrethiam thei lo. Palai te nen ka chhungten inbia a, ka room ah ngheti nen kan awm daih. Choka awm ringawt pawh ka duh lo, an ti fel nghal vekin ka ring bawk. Chap tawh teh suh. Ka tum alawm, ka ti chiau va. Mawia awm dan a mak si, tun thlengin min lo la be lo. A chhiat loh zia hi police a la ni zui. A hmeltha leh em em leh nghal a, Mawia ai chuan a tha fe zawk. A hming pawh ka hre ringawt em ni? ka ti hlur a, thlalak pawh chu ka en duh lo. A hming chu Lalzah ngai a, FB ah ka stalk nasa nia aw, a chhe lo thei lutuk. I van nei bik e, nei ngei ngei ang che. Ka lam tang tura ka tih ber Ngheti pawh chu ka haw tan tawh. Engtin nge hriat leh hman a? Hriat loh ka nei hleinem. An sawi dan chuan thian kawm ngai lo. Mahni a awm chawt thin an tia. Hei, nerd an tih ang chi hi nui sangin Ngheti chuan a ti a. Tunah tak hi chuan Ngheti nen kan dinhmun hi inthlak thei ila ka ti. Nghet, Mawia'n min lo la be miah lo. A sawi pawh sawi suh, ṭah pawh ṭap reng reng suh. Kha pa khan i mittui te hi phu reng reng lo, ngaihtuah tawh suh. I pasal tur chauh hi ngaihtuah tawh rawh. A chhe lo e, a pa tih hriat ngawih ngawih bawk si. Police form nen ka hmu chak, awi ka thi thei hial ang. Ngheti chu lukhamin ka vaw chawrh. Ka hmangaih alawm. Chhaih i, lukhamin min vaw ve chawrh. Ani pawhin min hmangaih. Vanlalchhah, lukhamin min vaw leh chawrh. A hmangaih lo che. Hmangaih che sela chu e, ka hu ka haw duh tawh lo i tih khan ram danga kal bo pui nghal ang che, a ti a. Kha pa khan nawmchenna chauh a hmangaih i chhah tep tup em mai. A ex ho in an la zar buai reng chhan te hi ngaihtuah rawh. Ka hrilh nasa tawh lutuk che. Nang chauh hi a hmeichhe mutpui lo awm chhun i ni ang. Ka ring lo ka tih kha. Tunah pawh hian tu hmeichhia ber nen nge an che vak vak lo ang tih tuman kan hre lo. Ngeti, ka ti chuai raih. Enge, tun tum chu ka thui zawm ve a ngai tawh ang. Lalzah ngaia hi nei ngei ngei ang che, a duat zawk bawk ang che. Nar tho hi chu an zei lo na a, mahse mi kher an pe na lutuk a nia. Ka la mai chang dawn maw tia? He thilah kher kher hi chuan i lam ka chang thei lo. Mawia theihnghilh hmak ang che, a ti charh charh a, ka thaw halh halh ringawt. Ka beidawng tak zet. Innei a hnai tawlh tawlh a, ka rilru la hah ve tawlh tawlh. Ka u lah hi a phur ber berah la chang zui. Ka nu leh pa pawh an hlim tih hai rual a ni lo. Chumi vang pawh chuan mahni hma chauh ngai thei ka ni lo. Mahse ka hmangaih chu mawia chauh a ni. Ani nen kum hnih chauh la inzui mah ila, ka thinlung hian a kalsan thei tawh lo. Chu bakah thil tam tak kan thlen tir nasa tawh lutuk. Nghet, zan in chu mi lo riah pui teh. Awle, chawikhamah ka lo kal nghal ang. Muang suh aw, ka ti a. Ka bulah awm reng se ka ti. Tunah tak phei hi chuan ka mamawh lutuk. Ka chhungte nena inbiak that loh thu chu sawi lo a lum a nia. Mawia nen kan inbiak lohna rei tawh lutuk. Ka call leh message a chhang ngai lova, pasal chu nei rawh duhsakna ka hlan che. Hemi min lo thawn atang phei hi chuan a reh nghal vawng vawng. Min block lo a, keiin ka block loh bawk avangin a status ka view thei a. Hmeichhia nena inhnaih tak taka an pic hi up thin a, hei hian min tibuai thei lutuk. Venpui ka lo thleng ania. Nghetpui tiin ka kuah nghal thlawp. Thei leh thei lovin ka hnung a chul hliau hliau a. Ngawi rengin khumah kan mu a, a kut ka chelh tlat a, ka mittui lah ka hru seng lo. Mawia'n eng thu hla mah a neih loh avangin duh lo eng ang mah ila pasal ka nei dawn chu nia. Ka ngaihtuah zawng ringawt pawh hian min rap. Ngeti i muhil em? I van tirh koh hi ka mutthil a thiang hleinem a ti sap a, ka ṭah nuih hak hak. Venpui, ka mittui a lo hru tawk tawk a, pasal ka nei duh lo, ka ti a. A min ti tih hriat reng reng hian min melh kur a. Naktukah kan sawi dawn nia muhil rawh, a ti a, engmah ka sawi leh tawh lo. Mutthilh tumin ka mit ka chhing a, a sawt chuang lo. Zana rei pauh leh ka harh ting emaw tih tur a ni. Kar leh chawlhni tang chuan kan inneihna tur pawh kohhran an puang tawh dawn. I la pawm thei ngang lovem ni? Beidawng taka tih chuan muangchangin ka bu nghat nghat a. I nu leh pa ka sawipuia an khawngaih tho che. Mahse i tana tha tura an rin avangin an sut thei lo a ni. Mawia ai chuan a tha zawk sia, ka kun ngaih ringawt. A chhe zawnga Mawia an sawi thin hi ka duh lo bur, ka haw ngawih ngawih. A thlalak hi en ve teh mah, i rilrui thlak chiang ngawt ang, a ti leh a. Pawn lam lan dan ngawt a ni lo, lo sual viau ta se la, kut thlak ching mi ni ta se. Mipa ler ai chuan a tha zawk, a ti lang lang. Tun thilah hi chuan i lam ka chang dawn lo ka tih kha. A tir atangin Mawia ka duh lo. Tun tum chu i nu leh pa bakah ka thu pawh zawm ve tawh rawh, Ngeti chuan a ti leh nuah nuah. Chhuk ang, thaw halhin ka ti a, inhnuaiah ka chhuk pui daih. Ka nuin eirawng a lo bawl mial mial tawh. Kan titi rei ve em bawk a ni. Ngeti leh ka nu chuan titi leh siam siam a, ka pa pawh rawn lut hlawl, a leng chhuak dawn nge mawni? Kan nula te pahnih chu in tho thei maw? Ka paina tih chuan. Thawh theih loh ten nula kan ni ve a, nghetin a lo ti lang lang. A thawh har theih teh reng nen. Hmangaih a hi la tho na nge? Hawi kual zuk zuk pahin ka pa chuan a ti leh a. Ka nuin a la thawh loh thuin a lo chhang thuai. A lo thawh hun chuan Zurima nam leh huam huam ang chu. Venpui, Pa, pasal neih ka duh lo va nia, ka lo ti vat a. Ka pa chu hrilh hai deuhin a meng kual rak rak ringawt. Venpui, i tana tha tur vek a nih hi. Thinrim ni si lo. Mahse, ka chhan chuan thinrim a ang buan buan thei tura inring sa in ka nu chuan a lo ti ve leh a, ka ngawi ta reng a. Ka ṭah hi chhuak ngawih ngawih. Rin ang ngeiin rim chhe lutuk pu chungin ka u pawh a room atangin a lo chhuak ve leh ta. Ngeti chu haw lo turin ka chelh tlat a, amah awm hi chuan ka thla pawh muang deuh. Ka bulah hian awm char char rawh aw. Tehreng ka lo insawn daih dawn, a ti a, ka nui tawi tak. Inah ka awm chawt a, pawnah chhuah pawh ka peih lo. Phone ka khawih a, Mawia status chu view loh tum mah ila ka view ta nge nge. Ka view rual rualin chhuatah phone ka paih chawrh. Venpui nga tinge? Bathroom atangin Ngeti lo tlan chhuak vat a. I phone hi nga tinge Venpui? Min sawi nawk nawk. Ka rilrunna lutuk chu ka thu thla hnawk a. Venpui! Kawngka rawn inhawng nghal thuai. Insiam rawh damdawiinah kan kal dawn ka u chuan a ti hlawk a, a kalsawn hleh nghal. Venpui enge thleng a? Mawia bula kal ka ngai ka ti sap a, a phal loh thu sawi nghal thuai. I phone chhiat chhan saw sawi phawt teh. A awmah ka bei a, ka hnung a chul hliau hliau. Mawia nen an inkuah kawr an ha miah lo. Ka sawi zawng ringawt pawhin ka nghing lawih lawih thei. Ka thik a, ka thin a rim a, ka na ngawih ngawih bawk. Thih mai ka duh. Nghetin min beng nghal hlak a. Lalvenpui, i va rei ve! Kawngka rawn hawng leh thuai. Khatia inkuah inkuah loh khan insiam vat rawh, damdawiinah kal ka ngai ka tih chu, a ti kharh kharh a. Khawiah mah ka kal dawn lo, ka ti ve ngat. Engmawi sawi? Ka inring hman lo, ka chhip samah min thamin chhuatah min paih chawrh. Hmangaih zau eng nge mawi hriat le? I lo inrawlhna tur a awm lo, haw rang rawh. Ka haw rang lovang. That deuha sawi fel theih turah kut thawh reng suh. Ngeti leh ka u chun inhau tawh. Ka u in kut a thlak ve mai ang tih ka hlau. Lalvenpui ka hruai dawn tho tho che. Min phih tho leh lawp a, damdawiinah chuan enge tih tur? Ngeti zawkin a ti a. I hriat a tul lo, ka u in a ti ram hmak. Lo kal rawh, ka chhipah thamin min chhuk thlak pui hlawk hlawk a. Ngati bawrh bawrh nge? Damdawiinah kan kal dawn. Damdawiinah a, engvangin? Ka pa pawh chu hamhaih lutuk. Damdawiina kal chhan tur kan nei lo hrim hrim. Nghetin min kai tho va ka lu na ut ut. Ka pa, Ngaian thisen test turin min lo ti a, result a duh lawm, ka u ina tih chuan tu in maw? Ka nuin a lo ti vat. Thisen test turin min duh maw? Min lo va hlauhawm em em. Chu chu that deuhin i sawi thei lo vem ni? A kut thawh zawng a che reng mai. Ka pa pawh thin a rim tawh. Tha tak ka sawi in awmzia nei lo. Nei thei turin sawi thin ta che. Ka pa chuan ka u chu a beng dawn tam mai emaw ka ti hman. Thisen test chu enge ngaihchhan? Dam deuh zawkin ka pa chuan a ti a. Tunlai chhanah thisen test result hi pawimawh tawh lutuk ka u in a ti hmiah. Natna tha lo tak an lo vei thut thei a. Lalvenpui pawh pawn lama awm dan kan hre kil kelh hleinem. Ka thinrim lutuk chu ka inseh ruh teuh a, ka u chu ka that tawp a, va ben pawp ka chak lutuk. Venpui natna tha lo a vei i tihna em ni? Ka nuina tih chuan. A vei ka tih loh kha, thut thei ka ti mai chauh alawm. Chu lovah hriat ve hrim hrim pawh tha, ka u in a ti charh charh a. Venpui hi ka hre chiang. Natna tha lo vei tur khawp a awm her a ni lo, ngetin a ti ve leh a. Ka u in a en rum ngang mai. Haw turin ka tih che kha. Kan chhungkaw mi ni lo lo tawng ve zuah zuah suh. Ngeti tawng tum chu ka khak vat. A mipa lamin an lo ngiat a nih chuan va kal rawh u. Pa, ka kal dawn lo, ka ti lui ve ngat. Ka u bawk a lo inrawlh leh. I kal khawp ang. I kal duh lo lui tlat a nih chuan natna tha lo i veiah ka ngai ang. Ka u, rapthlak ti zetin ka melh ngawt ngawt. Min ring che lutuk chu mak ka ti zawk. I mipa kawp atang rengin hmaan atangin ka ring tawh lo che. Ka ang phuau ringawt. A tha lawm, thisen chu test ila. Mahse thisen test min phut pa pawh chuan a a thisen a test tir ve ngei rawh se ka ti vei hmak. Ka u chuan damdawiinah min hruai a, Ngeti erawh a lo kal ve thei ta lo. Venpui, ka kut a rawn vuan a, sual viau mahse ka u nihna bo chuang bawk si lo. Kut a thlak thin che nih chuan i lo haw dawn nia, a ti dam thlup a. Ka nu leh pain kut min thlak ngai lova, ka u char char hi ni mai. Tha deuha thu inhrilh ai chuan a kut hi thawh mai zel a, ka pa pawhin a hau nasa, a sim thei chuang lo. Result a tha e. Ka u kutah test result chun hlan nghal a. Ka thinrimna la dai thei lo, min ring chhe nghal ringawt a. Kei ai chuan test tura min lo titu lam ka ngei zawk. A tha zawng pawhin ka ngaihtuah duh lo. Thisen te in test tir reng reng. Inchungah chho nghalin ka inkalh khum hmak a, ka phone ka vawm chhiat daih avangin ngeti pawh ka call thei lo. Khumah ka inlet ka inlet a, a status atang khan a chiang tawh viauin ka hria. Min hmangaih thu min hrilh pawh kha a sawi ve mai mai ah ka ngai tawh. Venpui keimah ngheti kawngka ka hawng thuai a, a lo kal ka lawm lutuk chu ka mittui a tla hial thei. Enteh hei, Mark pa test result, ani pawh tha vek. In pahnihin in tha ve ve. Hlauhthawn tur a awm miah lova nia ti dap dapin ka kutah a phone a lo hmeh bel nghal a. En pawh en duh loin ka vai sawn. Ngeti thaw ri hraih a. An lu hi chu ka ti hai ve chiang alawm. Inneihna hmang turin Shillong-ah kan chhuk thla a, Shillong an chenna ni vangin Aizawlah kan innei thei dawn lo. Man hlanna erawh kan inah ngei kan nei. Ka nuih luihna lamah ka biang a kham vek thei. Chu mai a la ni lo, inneih zawh veleh Punjab-ah kan la awm daih dawn zui. IPS a nia, a post a ni tlat sia. Naktukah kan innei dawn a, chuti chung chuan eng ang hmel pu nge nih ka la hre lo. A thlalak min hmuh tum lui ngar ngar mah se, Ngheti beidawng thak. Naktukah pasal i nei dawn chu ni sia, ka ngai dawn che e. Punjab-ah daih i la awm dawn zui a. Kan bulah lo awm ve daih la. I ti awm ang lo thei lutuk. Ka lo awm ve chuan i nupa kar ka ti buai mai mai, a nui zui kur kur a, ka en mawl tawp. Ka nuih lohna chin pawh ka hre tawh lo. I chhungte vang tal pawhin i tihpuitlin a ngai a nia aw, a ti a. Ka ngawi reng ringawt. Ka u kha chuan kut min thlak a nih chuan haw turin min ti a. Kan inneih atanga a rei berah thla khat liam se kut min thlak thu sawiin ka haw daih ang. Awi Lalvenpui i mawl lutuk, tap pur chungin a ti a. A mittui a hru mawlh mawlh. A mit an hnawih nalh tawh teh reng nen. Nang mai mawi zawk daih. Awi awm loh lutuk, i hleiting bawk si. GSC miss ni thei ngat kha i ni miau va. Ngawi mai mai teh, ka lo ti hlak. Engle khawl e, a mit mai bakah a hmai an chei tha leh a. Thian atan amah bak thlan tur dang ka nei chuang lo. Heels a bun a, keiin a flat, chuti chung chuan ka dar a chen ṭawk ṭawk. Venpui, enge rak vak zel suh. Awi ka thi dawn ka thik lutuk che, a ke per chak chak. A phone a en vung vung. I u in kan mak pa tur thlalak min lo thawn a, Lalvenpui, min beng chawrh chawrh. Ka kawr ha ka beng chhe vek ang tih hlauhawm. Ka en tura a phone ka hma zawna lo dah chuan ka mit ka chhing hmak. I la hmu dawn tho tho, thi dang lo turin in veng hle ang che a tih chuan ka nui hak ringawt. Ka kawr hak pukin parh chhuai lo mah se a fual leh mah mah a, kal pah a chawi zel a ngai. Biakin kan thleng hnai telh telh a, ka khur nasa telh telh. Biakin kan thleng kan chhuk chiah tihah Venpui ti fiak thak ri ka hnung lamah ka hre thut. Min kotu chu ka hre chiang lutuk ringawt. Ka hnung lam ka hawi vat a, police pahnihin an lo chelh bet. Mawia, ka phun sap. Venpui, ka u in min lo vuan tlat lo se chu ka va kuah tawh ang. U, mittui parol kuangin ka en chho va, min kaltir a tum lo nasa mai. Min lo zui lo turin ka hrilh mawlh mawlh tawh sin mawle, a ti chang fak. Kal bo pui rawh u, ka u chuan a ti a, an kalsawn pui. Min lo en ṭawk ṭawk. Sawi ṭeuh tur nei hmel a pu, ni e a ngah ngawt ang le. Ka la hun a nia, i mittui ti tla reng reng sung che. Ka u chu ka en mawl tawp ringawt. Ka ban rek a hmerna bawk si. Biakin kawt kan thleng a, an khat vek. I mittui kha ka beng bulah phun sap a, ka mittui a tlak loh nan ka khap fak fak. Engvanga Mawia khan min lo zui nge maw ni ang le? Min lo hruai tur a lo kal a ni ngem le? Ka u in biakin chhungah min luhpui a, ka hnungah nghetin min zui. Ka tlan bo hlau ni awm hrimin ka u in min vuan nghet mah mah. Maicham hmaah a hma lama a kut pahnih suin a lo ding khawng at mai, police an ti em ni kha? A sam vei lamah pial than a, a necktie ni lovin bow tie zawk a awrh a, a kamis tih chauh loh chu dum vek. A kut ding lamah sawn a dum a bun bawk. A kut a lo phar a, ka u in ka kut a pe a. Maicham hmaah min dinpui a, kei aina sangah a inkhai thli vei phian. In hmatawnin kan ding a, muang changin ka hawi chho. Min lo en chhuk ve run a, a nui suk. Mahse ka pasal tur hmelah chuan Mawia hmel zawk ka hmu ta tlat. Chhunzawm leh tur.